Muvan Lai TV a kalolo mache he video a hian kumsang ni le somni pathuma ti chua Gujarati movie pakhat Vas ti chu athon thu kan ngai thlahu don ani riat na tizawa he original movie hi Bollywood actor lar tak Ajay Devgan chuan Shaitan ti hming pui na siam thara March ni riata hian release ani don ani movie scene masabera hian papakhat hian sajuthi to chu charin polythene bega athuna in pakhata hian alu puya thleng pakhata thingpui fe bunin balhla pakhat labokin chu asajuthi charnen chuan room thu ruk pakhata hian alu puya ti chuan sin in thlakin tleirol pakhat ari le apa athar fanen minin mel riat tira kar chunga an chuan line ari chuan apa hnena chuan athian te ne na jin khothon an rot thule ani po chu chuta akal verem ti tur chuan angena apai ro chu chungkua a hun hlimom tak mang tura ruaman na local puimek ani awang chuan afanu thil ngen chu arem ti mai lova are te chungkua hi mi pali anni a apa athar fa anu vi nai le anaw mi pa an sate anni zanri an ki lai na re chuan apa chu athian te ne na anjin chua chu phalram turin angen le ta a chuti angen na sat em awang chuan athar fa po chuan athil zom nge ngei tur thil chi thum hrilin arem ti veta a chunga zom nge ngei tur thil chi thum te chu athian te ne na anjin chu amain an chung kuain an farm house a hun an mang ma support turani anjin chu amain na thian te zong zong phone number le an ming te chu apa a share vek turani tin apoi mo bera chuan a om na chin hriat zuyani reng theinan a mobile a engtik lai po in live location a on reng turani ti te ani ari poina pa thu soite chu zom ngei a intiama atuk aloni a an farm house a inti hlim tur chuan an chung kuain an kalta a konglaka restaurant pakhata chuan cholin in no purnan paratha an lama an paratha lam chu amom de wangin ari chuan ei ve du lova thingpui lam telan rela apa chuan avalam dona poisa noi an nei lo ve ve awangin restaurant manager nen chuan an boi dun hle a chutia paisa noi boya an boi lai chu ron hmuin papakhat chuan athar fa chu paisa noi chu ron pek sakta ani athar fa po chuan lom thu hrilin achung te thutna te bula chuan alet le ta a athu fel chi atia paisa noi pek saktu pa chu an thutna te bulbula chuan aron thleng phei ve ngala athar fa chuan paisa noi te lo pek sakawang chuan ril ruzaw tak puin hei du chuan miron chim vero ron thu vero ti in hoi hom takin thutna te alo ko hmua ei tur te ya an ti ti lai lai chuan mi khol pa chuan are chu enga tinge paratha khaye ve lo ti in azota are chuan amom lutuka ka ei thei lo ti na changa chuta mi khol pa chuan thiam taka intinel omin burte takte aron phora boruak ti jang khai taksi in paratha khaye don nge hei hi ei du zok ti in chithlum tlang hni chu are kuta chuan ada saka ti chuan are po chuan nui chungin a chithlum pek chu a ei ve maya chithluma ei zo chu engtin emo om devina in thria ma se ngai serious tham lutuk nia hriat lawa wangin engma asoita chuang lawa ti chu azom vele maya engemo chen an ti hnu chuan mi khual pa chuan are hne na chuan paratha kha ei to ro le aron ti a hemi tum hian are chuan engma soilovin paratha chu eia ai zo ta vek maya mak an titlang dewa ma se ngai that lo pha em na ne ro an ruat lem lovani ei tur te eia an inzo chuan farm house lampan tur chuan an chung ko chuan kalchhun zom an relta a an kalmai na thar fa chuan mi khol pa chu engtin nge kan kawang che ti in a mingan zot zawa mi khol pa chuan pratapa ani thuin alo changa chutia kaltuma kar chunga an chuan hnu chuan pratapa chuan ari chu biscuit ang tak ron pele in farm house in thlen huna ei don nia aron ti a ari po chuan zona engma siam lovin o apo maya mithunun harve tak ari in chutianga thu oi taka reipo an la mel hriat lo mi pakhat pratapa thu awai ngal em mai chu mak an titlang dewa amai ro chu an ngai thu tak em lo athil mom ei thei lo ti zia om na tur ei tur chi khat ve maya an ngai te po ani ang farm house an thleng ta are chuan mak tak main thil dang zong ain
Pratapa biscuit pek kha la chuak masaberin a eita a chutia farmhouse a lim taka nom lai chuan ari nu vinai chuan towel te anzar rova farmhouse gate pona chuan Pratapa loading vele reng ti chu a mule ta ni makti mel takin a thira nui sangin Pratapa chuan in thlashun mel taksi in kutzai zir hian kalo lu zok theya ngem ti in lu aron dila vinai chuan Pratapa a mu thu chu a pasal chu a hril chonga ti chuan a thar fa chuan gate bullam chu panin Pratapa chu awa chhon ta a Pratapa chuan ka farmhouse po heng lai hnai te hiania solai dewa son ka kara chethuta ka mobile la hian signal man mumal si lova farmhouse nai ber karon pana nangni lo ni reng chewin ron lua inland line man tein rem ti chuan lo mang zokila ka fanuin miron lam mai se ka ti dewani alo ti a thil har sa le hau tak ani lem lo boka athar fa chuan hoi hom chuin Pratapa chu farmhouse a chuan a lu tira sitting room a chuan a thut tira phone man tur lak pa in thlak turin pindan lama chuan a lu san ri a vinai po chuan coffee karon siamang che ti in chaukalama a lu san ve boka chutian nu pa a an chu san ve le chuan Pratapa chuan ari hlim taka tui cheng lai chu tukver phena tang chuan a thli thlai ru zawa athar fa chu in thlak zawin Pratapa kom tur chuan sitting room a chuan a lo let le to a abula thut pa chuan Pratapan phone number a pe ka chuan an dial saka mase network chian lo wangin a call tang theiri lova tikhan call tang lo tum ve chin ta che ti in phone chu Pratapa kuta chuan a hnut chia pindan danga a ombo san tari a ari po thomno te in thlak felin sitting room a chuan aron luta Pratapa nen chuan an ti tia heta makdeu mai chu Pratapan zona a zo piang chu engma zep then nei hau lovin achang mial zel maya bialpa nei thu te abialpa nena lada ka jin khothon an tum thu te thlengin Pratapa ma chuan apuang fai vek mai ane chuta Pratapa chuan khoi ama izin lawang ka hena ka ina min zui jok turaniang atia chutian ti lai chuan ari naw an sa chuan pona ball petin a in fiama a ball pet shot kual vel chuan ari te ti lai chu aron deng fowa chutia ball in aron den fo ta ka chuan Pratapa chuan ari chu inaw son na takin va beng ro atita a chutia ti vele chuan ari po chu rena nei mi lovin anaw chu namang khengin ava beng ta si amaya abeng zo chi a chutia anaw ku ta thlak mai chu makti mel em hiana oma tin engwanga chutiang taka Pratapa thu chu oi mai nge ani ti a hrethiam lo em boka an thom hriain vinai le athar fate chu sitting room a chuan an ron tlana enga nge naw khatiang taka i ben ti in thinrim takin athar fa chuan ari chu a hawa ari po chuan Pratapan beng tura ati thu chu alo hril mai boka an boruak chu arit chhotan viawa mase athar fate nu pa chuan hoi hom chuin thil khleng chu an uk sak chhun zom lova zanri an kil hawa Pratapa po chuan a zom ve zela chutia zanri an kil ho na po chuan Pratapa chu an chung ko ti le thil ti a chuan in rol zui ve le ta zela athu nei berang zia zangin akhat tokin ari chu ti tur alo hril zau renga ari po chuan thu oi takin asoyang chuan ati ve zel mai boka anun chan chu athar fa chuan angai thei ta lo dewa an chung ko thila lawin rol to lo turin a hrila tin tongkam hoi hom takin an farmhouse atanga chuak tur chuan angen boka chuti athar fa na ti vele chuan Pratapa chuan ho atum mai lo thu le an chung ko chanchin engkim a hriat thu chuan aron chhang ta a athar fa thina saphata Pratapa chu okivin takin chuak turin atita a chuta zam lo mel tak le ngeyom zetin Pratapa chuan ari hena chuan ibil pa kha phone la then nga lang che atita a maktak mai na re po chuan Pratapa soyang chuan abil pa chu call ngalin a then thu chu a hrila phone chu ada le mak mai boka thil thengan mu chuan athar fate nu pa chuan mak an ti hle a vinai phei chuan an fanu chu Pratapa chuan engtinemo adoy ani arin thu a pasal chu a hril hiala athar fa ero chuan chu tiang thil chu ani aring thak lo thung athar fa thin thok thut chu ding hluaya Pratapa chu chuak turin atita a Pratapa ero chu azam lo na samaya an farmhouse atanga chu amaya tum lo thu te an fanu chu chutian chung ko aum zui chana ni thu te le a chuak don ani chuan an fanu chu ama an zui hoti rangai tur thu te chu
achak chuak ta miel maya athar fa thin rim chuan Pratapa chu anora nor chu atum ta a Pratapa chuan Arya hne na chuan Arya ipai min nor chu atumania anti zau maya chuta Arya chu apa ma chuan ron dingin anu le pa chu aron namson ta si maya mak ti nai nan khata athar fa po chuan afanu chu Pratapa chuan engtinemo athunu nani ti chu aring ve ta a boruak arit takhop mai Pratapa chuan adu tok tamai lo Arya chu thingpui fe bar turin atile a Arya po chuan thingpui fe bom chu ala a aka chuan abun lut tamiel maya Arya nuiro aron tile a Arya chu nuya trapro atia Arya chu ataple maya anial zo rual lo thunun tu engemo awang chuan nuile tra chu akar thak tanok noka anu le pa chuan an fanudin mun chu mu hreom an tin an lainat ngang mai Pratapa chuan ipa kha na takin beng ro le atile a asoyang tak chuan Arya chu athau vuta apa chu na mangkhengin a beng le ta si amaya Pratapa chuan in phone te do kana hian ronda chuak ro atia asoyang chuan athar fate nu pa le Arya ngei po chuan an phone te chu do kana chuan anda chuaka heta kan riat tur chu aui na ben hnu loka ansa ama pindana alut ta kha ala omzui renga anjinga hian atel ve lovani Pratapa thupe kangin Arya chuan an phone te chu chuke vekin an landline thui po chu a chep chat boka Pratapa chuan ka keron mette atile a uthing thin a ke chu a me sak le ta a chutia a ke Arya ya me tir pa chuan Pratapa chuan an fanu chu hruai ho adu thu athar fate nu pa chu a hril le ta a an nu pa chuan Pratapa ma chuan thing thin chu tiang chuan tilul su ti in trap chungin a khongai na an nge na Pratapa chuan thataka ka dil cheu chuan remti mai ro in remti na tel lo point ka du chuan in fanu hi ka hruai thei chu wang chuan tu ma kan in ti na ton lo nan jok ka hruai hi remti mai ro ati a ani na taka chuan Pratapan Arya phur na doi hi anu le pa te na thu tal po a phalna an chak chu lo chuan khuaraya ala in phel le thei wang ani anu le pa lungaya tap a mu chuan Arya po chu aron tapa ma se Pratapan tap lova nui turin aron ti a anu le pa te lam hoya atap reng lai chu hoison mi alovin anui le sun suna an fanunun dan chu ara pomin alainat om hle a athar fa chuan engpo thleng ro se kan fanu hi ka hruai tir lawang che ati a tin chu tianga an chung ko chunga a chet chan po chu azot boka Pratapa chuan hetia ka ma a zam le khur chunga mi an tluk sopa khonga ina nge na an thing thita engma ti theilowa hreom taka anom hian ke chuan hlimna ka hmu thin ka kim hlia thin thil ti theile sualan ti ram huai chu kani hi ati a chuti lai tak chuan Arya naw an sa chu sitting room a chuan aron lut hlola anu le pa chuan lo ku awatin an hne na chuan an thut tira chutia anaw lo lut ve lawang chuan Arya chuan a ke me lai chu alo thei ngil pala Pratapa chuan tuinge chol ro ti in adula atlo a chutia an fanu atlo chu athar fa chu thinarim hle a Pratapa chu kuta thak ve ta a ma se angai te bokin Pratapan ti tura ti angin Arya bok chu apa chel tur chuan aronin rot le ta a apa a chel tir hlo cham hnu chuan anaw chunga tuan turin Pratapa chuan a hril le ta a ti chuan apa laka Pratapa channan chuan an salaka tuanin a soisa a banga chuan a lu tau tir ta hiala an sa chuan hliam na tak atur ta a chutia an sa om ta ka chuan athar fatenu pa chuan an fa pa chu pindana hruain an boi pui zui ta a heta hian athar fan an san games a khelna thin mobile chu a hmu chuaka ma se a battery alawom lova charger te zongin a charge ta a tin a beka a office phone jok kha ala kol ti a hriat chu pha boka ma se a bag ero chu sitting room a Pratapa a uma wangin lak ngai na om ri lo thung a fa palua hliam ten boipui zo hnu chuan an nu pain Pratapa omna chuan an let le ta a athar fan a soi saka wang chuan Pratapa chu a thinarim hle a alowin hrosan na samaya Arya chu chemte lak tirin inu le pain kutmin thak an tumani chuan lovi tang che ti in thu a pe a asoyang chuan Arya po chuan chemte chula in ring takin a hum ran maya athar fa chuan Pratapa hne na ngai dam dilin an chung ko chu kalsan turin a nge na
ma se Pratap chuan a uk sak lo anar chu chuat sik tira ngaidam dil turte na tikuala asoyang chuan a thar fa po chuan a ti ve zela chu tianga tlom taka ngaidaman dil ver chu Pratap chuan nuam ati em a phur hle a amut a fu chodon chau ti chuan are chu a phone pe in speaker a hla a play tira alam tira chumlo chat lovin alama a taksa ha to hle ma sela adu thuina chol ngot thei si lova a khongai thlakin mu a hriom ngei mai chu tianga darkar ni chuanga lam hnu chuan a topa speaker chu battery zo ta ka wangin music po chu a top ve ta are lam po chu a top thei ta chawani a than na sa hle a tholop lop boka adanga ro em boka vinai chu tlan vatin a fanu in tur chu glass in tui avalak sak vata apea ma se ama thunun tu Pratap chuan tui a in chu a phal sak si lova akuta aken reng tui po chu a in lui thei lova a lei bota zoka chumi hnuwa Pratap chuan kamudon kabul hnaya tu ma iron kal hnai tir tur ani lo ti in are chu ama aveng turin thu apea are po chuan chemte lain Pratap chu aveng le tarun maya athar fatenu pa po an fapa an mutir na pindana chuan an kalta a roman na te siamin cricket bet la a Pratap chu amuthil laya soisak aril ruka anu puina lodanga ma se akalta thowa are chu Pratap aveng chuan chemte hum run chungin aloding ran maya athar fa chuan a fanu chu thom nei lo turin kutzai zirin a hanbia ma se are chuan apa chu le turin alotia iron kal hnai ani chuan ka du emo du lovemo ka beiche atul don ani alotia ariai phur tu doi hi a chakhle a ama aron beitu turan oma ache son te ani ngot lo chuan zung tur poina kal son theilawa apa ma chuan dingreng chung chuan azung dumaya she oma ti hle a kal son turin ataksa athunun si lawa afanudin hmuna mu chuan athar wa chu abet ken nen chuan ale le ta a ti thei nei si lo aril ru ipik si chu anupui bula chuan atap vaka vina chuan a theiang tokin apasal chu alo hnem ve boka afanunga eventur chuan vinai chu akal ve le ta a Pratap chu alo har to a vinai chu lo kovin ifanu thak na tur thom hno walak sakro aron ti a vinai chuan a fanu chu bathroom a hruaya in thak ti radila ma se Pratap chuan rem ti lo thom hno ron lak sakla heta hena in thakang khoya ma akal son tur ani lo ati a ma se vinai chun chu tiang chu ni thein a hrelawa kut sui mewin a fanu chu bathroom a in thak phal sak turin angen le a Pratap thin rim chuan are chu ake kor phel turin atita a chutia ti vele chuan are chuan ake kor chu a phel tak ngal maya anu chuan engam lovin vachel atuma are chuan lo nam leng dora mitmeng bial ko khopin anu chu a enjoy run maya ti theidang nei te lo chu vinai chu atlana thom hno walain afanu thom hno chu Pratap ma chuan a thak sakta a chumi hnuwa chuan Pratap chuan are chu anaw ansa that turin atita a ti thei nei lo athar fatenu pa chuan Pratap ma kut suin khongai an dil le a an fa pa chu tinalo turin an nge na chuta Pratap chuan mut hlimom jok siam nan ti in games khelang u atia in fa pa chu in du na lai thukru ro minute nga hun in neya ari na zon mu lo chuan adamanga azon mu ero chuan athiang atia kongdang an nei si lova anu pa chuan an fa pa thu ruk tum chuan an mutir na pindan lama chuan an tlanta a ale lama Pratap nari chu anaw chu amel ma ani a zong hu ngei turle a mu vele dim doi na tel haulova that ngal turin alo chai kol sau boka minute nga liama ari po anaw zong chuaka that tur chuan a thok chuak ta a athar fatenu pa chuan an fa pamut na pindan kong khar chu tala mangin an kala acha bi chu ari nen chuan na satakin anin chu a atopa athar fa chuan ekin komoda chuan a thak thei ta rama ramsakol sentak ang main ari chu anaw mut na pindan sut hon tum chuan avir vut maya reitak abe hnu chuan room chunga chuan lut theita ma se anaw chu room chunga chuan alo om lova anu le paten mun danga an lo thuk ru man hi alo ni a
are chu anaw zong chuan hmun tina atlan kual vut renga chuti hlan chuan athar wa chuan office mobile chu beka tang chuan alo la chuaka reita ka zon mu lo nuwa chuan anaw chu inchunga omina ringa akalta a inchung lama kalatum chu athar fatenu pal chuan dan an lo tuma ma se an dang zo talawani an sa chu inchunga chuan alo om ngeya tlan chiat tum ma se atlan chiat thui main a u chuan manin inchunga tang chuan athak thata a maktak main athi lem lova athotlem ala oma damdoin kalpuiwat ani lo ero chuan rei adam to don lo ti ero achiang ani chuti an fapa ni khoshelawan boipui lai chuan pratapa chuan duila tuna la hian an sathat tur hian infanu hi thuka pethei mase chance ka peleng cheu infapa hi damdoina kalpuiwat induani chuan infanu hian minzui inrem ti thu inchak chu nga langa yang atia du than tur nei talo nu pa beidong chuan an fapa jok chan nan chuan an fanu jokina pratapa azui an rem ti thu chu atopa chuan an chamta a pratapa na hruai bo main an fanu chuan mangtha a an ku a an tap boka tin ari pol chuan ataksa te thunun lo ma se anu le pa te chu a thlahlel ti a hriata an thutluk na siam chu a chung rila mak ati hle ti a hriat boka chutia athar fana fanu mangtha tura aku pa chuan arukin office mobile jok kha afanu ipte chuan ada aruta zawa ti chuan pratapa chuan are chu hruain akal bo puita a ankal hnu chuan athar fa chuan a motora toolbox atang chuan manro engemo ala chuaka anu pui chu an sadam doina hruai turin atira ani chuan an sa mobile phone jok mang chuan ari location chu choin a zuita a chutia a chui zui zel ta ka chuan in pakhat tan in ang tak maya hian afanu chu a chui dona chuina chuan afanu te ang rual mei chadang tam tak an lo oma chung mei che te po chu pratapan doi manga a hren be vek an lo ni a phuaran ni danang zelin an nung hloma a thenin puante an sumol mola a thenin in chung na an thok mol mola a then chu churam chunga mi lu le chuak thli thlai tura doi manga phuar be te an ni a athar fa po chu chung en thatu mei chia te laka chuan a him ta bik lova en thatu mei che pakhat chuan papakhat in chunga khan arun lu te ti in pratapa alo hrila arei pa athar fa ani ti ero tu man an hrelo chutia athar fan in chunga lu chi chuan mei charol chuan lo bein athenin an lo ham thi phunga athenin an lo se boka tha ngei tumin an lo be boka chutian soi saklai chuan pratapa ron kalin aron en chianga athar fa alo la ni reng ti chu amuta a athar fa chuan damin a chok to don lo ti in hriain athi don rau rawani chuan afanu kuta thi adu thu pratapa chu a hrila chu athil ngen chu pratapa po chuan rem ti saka ari chu aron kal hnaya ama thattura pratapan thu apek don lai takin athar fa chuan afanu beng le lam ve a chuan sakor bakche avit bura afanu beng hriat na chu ati chiat sak veka pratapa chuan thu han pea ma seri a hriat thei tak lo wangin engma omzia anei talo mei chedang ho thu pek main athar fa chuan pratapa chu abo thlu a ain so awangin pratapa chuan engemo chen ni khuwa a hrelawa aron harle meu chuan a lei chu athar fa chuan manro engemo mangin alo chep beta thu engma acham thei talo ti chuan thu engma cham le ngai to lo turin a lei chu athar fa chuan apo chhum sakta a chu thila thlena tang chuan kumso maliam to a papakhathian sazu thi to chu charin polythene beka athuna in pakhata hian alu puya thleng pakhata thingpui fe bunin balhla pakhat ala a chu asazu thi charnen chuan room thu ruk pakhata hian alu puya hei hi sin masaber kan ngai thak tak kha ani hetia sazu thi char tu hi tudang ni lovin athar fa ani ti chuan pindan thu ruk chunga chuan patling pakhat chair chhezet thomno po inbel mu mal lo chena in thlungtlat kan hmu a hepa hi pratapa kha ani khatia aleya che chhum saknu khan athar fa chuan pratapa chu kumsom chungzet sazu thi le thingpui fe mangin alo chom to ti na ni thi si lo dam si lovin a siama pratapa chuan thi duin athar fa chu voitam angen thina
ma se athil du chu athar fa chuan ati puitlin saklo hetia pratapa angmaya nun rong taka athar fa akhosak zui tak chan he afanu chunga athil ti wang chau kha ani loti heta hian a chianga khamizana aman afanu are omna chin chui zuya aum zui zan khan anupui vinai khan afapa ansa ni khoshelo kha damdoin panpui turin motor rakhala aman mo luata konglaka ansa chu motor atangin atatha a afapa atla ti hria a hoi kir chu ani po accident in aboral veta ani chu tiang chuna thar fa chuan anupui le afapa achana ne ala chan lo om chun chu are chu anita a beng hriat na anei to lova asam rual khai lo zeta tlakol pheng phung chuan ama phuar tu doi chuan ala kian san lawani ti ati chiang ani Muvan Lai TV i thlir awangin kalome video hi khonga ini lo share ram don nia